Ngaithla ang u. Chronicles pahnihna bung 20 chang 12. I lo ngaithla ang, Chronicles pahnihna bung 20 chang 20. Aw kan Pathian, an chungah rori i rel dawn lawm ni? Mi chu zozai, mi rawn bei tura lo thawk te chu han bei thei zia zang kan ni si lo va, a ti ngaihna reng reng kan hre bawk hek lo. I lam kan lo hawi mai zawk a ni e, a ti a. Chang 21 lo chhiar leh ang. Tin, mipuite a fuih zawh chuan sipaite hma kal chunga Lalpa chawimawina leh a thianghlim mawizia fak tura hlasa turte a ruat a. Lalpa hnenah lawmthu sawi rawh u, a ngil neihna chu khum khuain a awm dawn si a, ti rawh u, a ti a. Jona, Zawnei Jona bung hnih, chang kua leh chang 10. Keirah chuan lawmthu sawina aw nen i hnenah inthawina ka dah nang a, thu kha pian tawh chu ka hlen ang, chhandamna chu Lalpa ta a ni tiin. Tin, Lalpa chuan sangha chu a bia a. Jona chu khawmualah a la chhuak ta a. Philippi Tirhkohte thiltih bung 16, Tirhkohte bung 16, chang 25 leh 26. Nimahsela, zanlaiah Paula leh Sila chu Pathian hnenah an tawngtai a. Lansa mi tangte an ngaithla a, in thawk leh ka tan lir nasa takin a lo nghing a, chutichuan tan in lungphum te leh te lam chu a nghing a, in kawngkhar zawng zawng chu a inhawng nghal a, mitin kawlhmun te chu a lo inphelh ta vek a. A thu Lalpan kan sa atan mal min sawm sak rawh se. Kawhhran ho tawngtai ruahna kan nei tawh a, ka tawngtai tawh lo vang a, hei kan thupui sawi turah kan lut mawp mawp dawn a ni. Hei a ka thupui a ka luh hmain camping ah hian a ka hriat tawh a camp kan nei tawh zawng zawng a, tun chunga kan camping hi a la rei lo ber a ni a, mipui camp hi khat hi ka la nei ngai miah lo va, zanah kan lut a, a tuk nileng kan nileng a, tuk leh zingah kan chhuak a, ni khat pumhlum leh zan khat ang chauh a ni a. Chuti chung chuan damdawi drugs lam te, zu lam te kan lo lut a. Ka hriat tawhah chuan camping kan nei zawng zawng a la rei lo ber a nia. Amaherawhchu rei lo siah chuan kei pawn ka huphur em em a, zu mal vei te ni khat thil thu a han hrilh pian thar khat. A huphur thlan hi a tla lo chauh hi a ni mai a, mahse Kohhran ho tawngtai na lam pawn a chhang a, a rei lo ber siah chuan Pathian hnathawh a kan hmuh nasat ber ti ta ila, a rei lo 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 ah khan a ni awm e tih ka rilru a lo lang a, hlauhawm tak meuh meuhin ka hria, chung chu kan sawi hle a ni e, hmasain engtin tunah kan campus te hmel pawh. Kan han hmu deuh thap thap a, lawmawm hle mai a, a zawng zawng hmu seng lo mai ila, eng emaw zat kan la hmu chho zel a, camp hmasa mi te, nitin zan tun camp hnuhnung zawk a mi te pawh kan la hmu zel a, a lawmawm tak meuh meuh a ni. Lehzah inah hian kan thupui atana kan thlan chhuah chu Fakna ri thil tih theihna mi hmangin Pathian thu sawi kan tum a ni. Fakna ri thil tih theihna tih chu eng nge ni kan tih chuan rilru lam a ni lo tih a chiang phawt a, thinlung ringawt a ni lo tih a chiang phawt a. Kan thupui khan a sawi tum chu a pho lang nghal mai awm e. Chu chu ri ngei maw? Ri ngei, taksa che ngeia Pathian fakna tihna a ni. Rilru lamah hian Pathian ka fak tih hi awm ve thei a, amaherawhchu tuna kan sawi tur chu fakna ri thil tih theihna, Bible-a fakna thil tih theih ka hmuh tawh hi ngawi renga fakna in thil a tih theih ka la hre lo va, chuvang chuan fakna ri ngei a taka thil tih ngeina Pathian tih chet dan erawh chu sawi tur tam tak kan hmu a ni. Le tichuan a dawt leh chuan engvang nge kan tih chuan Bible-ah kan hmu a, tuna kan sawi tak ang khan fakna hi Bible-ah hian a ri lo va, Pathian fak hian thil tih theihna engmah a keng lo va, chuvang chuan fakna kan hmuh reng reng chu thil ri vek a ni a. A taka thil tih mihring taksa a chetna ah zel Pathian ropuina Bible ah a lo lang a ni. Fakna rilru lamah ka fak tho alawm, thu chung pawn ka fak tho alawm, ngawi rengin ka fak alawm tih ringawt khan Pathian thil tih theihna kan hmu lo Bible ah hian. Chuvang chuan Bible a fakna thil tih theihna kan hmuh zawng zawng chuan rian chhuah vek a, Thil tih an nei vek a ni tih hi Pathian tui min kawh maw ni? Chuvang chuan zaninah chu chu kan han sawi ni se. Tin, a dawt leh chuan ti hian sawi ta ila, engtin nge niang kan tih chuan Bible-ah hian kan hmu a Pathian fakna. Heng fakna kan hmuh zawng zawng hi pakhat mah a nuam lai leh a hlimawm laia Pathian fakna kan hmu lo a. A nuam lai leh a hlimawm laiah pawh Pathian fak tho ang tih chu a chiang a. Amaherawhchu kan Bible ina a tan lan na bikah hi chuan an mang an lai, lungin an tan lai te, hmapui pasung an awm lai te, hmel maina an hneh mai dawn nia an hriat lai te, chi ai leh mang anga an awm lai tak hi Pathian thil tih theihna hmu tur khawpa fakna an pek chhuah hun lai a ni. Amaherawhchu, Mizote hi a tam zawk erawh chu Khatiang ah khan Pathian kan fak ve thei tlat lo a, boruak a muanawm lai te, boruak a that lai te, chhungkaw boruak a muanawm lai te, harsatna kan tawh loh lai te in Pathian kan fak a, chu chuan thil a ti thei tawk lo a ni. Engvangin nge heng an fakna ri hian thil a tih theih em em kan tih chuan an fak hun hi lo chim ve mah ula nakinah ka rawn sawi ang a, tuna Bible ka chhiar a ringawtah pawh khan Pathian an fak hun hi hmelma ina an ching mit dawn hun lai te, in lung ina an awm lai te, hnapui kawchhunga an awm lai te, an mahni lam ina tih ngaihna reng reng an hriat loh lai hian an beidawng ve lo va, Lalpa an fak a, Lalpa ropuina an hmu thin zawk a ni. Chu chu Bible in a min vah pawh chu a ni. Mizo Kristian a tam ber chu hlauhna te manganna te a lo thlen khan beidawnna te a lo thlen a, Pathian fak thei tawh lo hi a tam ber ka mi awm e. Ai chu hei Doctor Zia leh Rev. Rualthankhuma Pu Rualaina tih ho insaw kan nei a. Ka chaw an lo khawrh lawk sa kha a tam lutuk a, thlenin te khawrh a mawka te ka dah then ngam tawh lo va, ka ei zo vek a ka thaw hlei thei lo va, a ni thenin te khawrh lo ni lo va tluang a lo dah lo nia, team lampang ina min lo khawrh sak kha a lo nia, ka ka awm ngaihna ka hre lo, ka zi ka zi mai a, chung chu a nia hei. Thusawi pawh he lam atang hian min hnawh a, a hahthlak deuh hle. Engpawh ni se zah inah hian nei kan rilruah lo awm sela a pawimawh hle a. Enge kan hmuh kan tih chuan Pathian an faknaah hian Bible a kan hmuh dan chuan a hmasa berin Jehoshaphat-a kan hmu a, ani kha Moab hote, Ammon hote, Meun hoten. an rawn run dawn a, khatih lai tak khan an rawn run dawn lai khan a mang ang em em a, Lalpa zo turin Israel mipui zawng zawng a pun a ni. Tichuan Pathian an au va, an au a Pathian an zawng a, khatia mang anga au nih ngawt kha a ni lo a ni tih Hei Zawnei Zakaria fapa hei hmangin Lalpan a rawn thawk ta a, chu chuan a rawn puang a, Josaphat hlau suh a rawn tia a rawn thlamuan ta a, an mangan khan Pathian fak lampang kha Jehoshaphat a rilru la mai a lo awm lo reng reng a lo nia. A mang anga Pathian i zung ang huan tih an au a, an tawngtai vak vak a, mahse zawnei hmangin Lalpa rawn inpuang ta a. He indona hi in indona a ni lo, Lalpa indona a ni a. Vawiinah Lalpan chhandamna a thawhsak tur che u, ding ula en ngawt mai rawh u. Lalpa hlehsak dawn che u a ni tih kha rawn hrilh ta a ni. Pathian ka biak rawh se. Min hrilhtu thlarau thianghlim tel lo chuan rawngbawltu ropui tak pawh a ni mah ila, harsatna a lo thlen te, manganna a lo thlen te hian a hlau tho tho ah kan lo chang leh thin a. Chu veleh chuan Jehoshaphat-a hian helai a indo dan hi ralrel dan a rawn thlak ta a ni. Pathian a hnehsak dawn tih a hriat chian avang khan hla satu tura ruatna khuangte nen ralthuam nei tha ral hmatawngah a dah lo va, ralthuam tel miah lovin khuangte nen hla satu Lalpa faka zai tura ruatna chu chu hma huai tir ta a ni. Chutah chuan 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 aw Lalpa, Mi hek chu i zo zai min ring tur chu tih ngaihna kan hre lo a, i lam kan lo hawi ngawt mai ni tiin Pathian hnenah tawngtai a, hmelma hi thil tih theihna in an hmachhawn lo va, fakna in an hmachhawn a ni. Pathian ka ber rawh se. Fakna mi an chhoh tir muah muah mai a, khuante nen hmelma lam pawhin an zai ngat ngat mai. Tah chuan. Heng Moab hote, Ammon hote, Run hote hian an zai ni kha mak lutuk maiin an hre ta a. Anmahni leh anmahni, an hmelma te kha anmahni leh anmahni an inbei ta chiam mai a. Fakna ri khan a ti mang ang a ni. Pathianin a keimahnia a duh chu enge tih chuan Malana Lalpa ang vak ai hian fak mai hi a duh zawk. Lalpa a ber lo che. A tha a ni. Hnehna hi min chanpui leh dawn a ni tih hi hria ila, amah hi chawi mawi mai ila, chutah chuan hnehna kan chang zel dawn. Mizo Kristian 90% hi Mangannia Pathian fak aia Manganga Pathian tawngpawng au kan tam zawkin ka ring. Chuvang chuan Bible-in min zirtirna hi zaninah kan hriat a pawimawh hle a ni. Chuvang chuan helaiah pawh hian Jehoshaphat-a leh a hote hian Fakna nen hma an huai a, tichuan chu fakna ri chu Lalpawn a lo hria a, hmelma te a hriat tir a, anmahni leh anmahni an mang ang a, an inbei a, tichuan an lo tlan chhia a, khandahin an sat vun ta a ni tih kan hmu a ni. Chuvang chuan Zainah hian halsak emaw hmang an emaw, Zah emaw, mual ko emaw, chin fel kum lamah chuan Lalpa fakna ni hi chhuah tir ila, Lalpan a lo chin fel mai zel. Jehoshaphat a hmete hmelma hi anmahni an chin fel lo. Jehoshaphat a leh hote khan, He khai, nangmahni leh nangmahni kha inhai ro pawh ti lo. Inhai ula inbei ro pawh ti lo. Lalpa an fak awk mai a, an fak Pathian a hian fakna a nih zia rawn lan tir ve thung a ni. Pathian in a hleh ber chu fakna a nih loh palang tih hi a hla ber a, a chak leh a duh ber chu a mite hnenah. fak tlak Pathian ropui a nih zia lantir zel a duh a ni. Chuvang chuan zaninah hei kan ngaihtuahna awm sela, an la sawi sel dawn kha. Hemi hi inhriat tak tak chuan tunah khan first information kan rawn pe cheu a, there's a first installment te pawh a nia nga, second installment kha in lak leh ngai a, chumi la leh tur chuan thu mai mai chu a theih tawh miah lo maw? Pathian in tih chet ve ngai pawh a, Pathian in fak ve ngai a, chuvang chuan zaninah hian camper te ka chah duh cheu chu a, camper te kan ti khan in vai camper in ni tawh, a huam vek tawh, ka ding lam leh vei lam leh hian a huam vek, heti hian maw a huam vek tawh a, chuvang chuan. Nangmahnia Pathian thu kan rawn tu a, kha kha a ni lo pawn in nei sawk kan rawn tu hma te a in nei tawh sa pawh a ni. Tipunga Pathian thil tih theihna hmu tur chuan khawngaihna kan chan hi a hlu tuk. Thu chungin khawngaihna kan chan thei, rinna in thu chungin kan chan thei. Amaherawhchu thlarau a chan lenna leh a thil tih theihna hmu tur chuan thu chungin a theih tawh lo. Lalpa ropuina kan puan chhuah ve ngai tawh Pathian bawkin a rawh che. Chutiang tur sawi zahna hian hei kan hriat a pawimawh hle kan hria. Chuvang chuan a mi takin camper tuna an nu ber a mite pawh leh dawttu a mite pawh kha huat taka zahinah hian in dang an viau chuan zai mai rawh u. Tawngtai tur ka hriat loh hi a tam ve khawp mai a, a chhan chu. Viakhawm an zar a, tawngtai zin viau chu mai ti lova, tawngtai tlem lova ni khatah hian vawi hnih vawi thum tal a tawngtai a, chunga a chak duh a hriat tawh loh chuan ka ding a, ka zai mai zel, ka lam mai zel, kan room ah te hian ka lam hluai zel mai a, ka zai hluai mai a, Lalpa ka fak tawh a. Thlarau in a ni khawih lo, ka la hre ngai lo, Lalpa ho ram rawh se. Thenkhat chu chawngchai kan an hriat hian an mawi daih zel, an amen daih zel. Chhangkawl kan hriat tawh loh te hian han zai ila Hallelujah ti phuah chawp ringawt te pawh hian maw Amen ringawt pawh i phuah chawp ila, Hallelujah ringawt pawh i phuah chawp ila, chung lam hian min khawih lovin hna thawk ngai lo, Lalpa ho ram rawh se. Chawngah chuan zaninah fakna hi Pathian tih chetna, fak tlak a nih zia tilangtu chu fakna in a ni. Fakna tel lovin fak tlak a nih zia a lang thei lo. Chawngah chuan fakna in fak tlak a nih zia a tilang thin a ni tih Pathian thu min kawng hmu a ni. Le a dawt leh chuan Bible ah khan hmu a, Juda te kha khawpui pachhungah a awm a, kha ni thum leh sam thum hlapui pachhungah a awm a, a thin dan tur kha ka ngaihtuah a. Mahse, Juda hian hlapui pachhung atanga an tawngtai a, i hnenah fakna inthawina kha hlan ang. I biak in hmun thianghlim te kha pan tawh ang an tia an sawi dap dap mai a. Hlapui khawchhung atang hian Pathian kha a chawimawi a, a fak a ni. He fakna hi maw Hlapui khan a ngam lo reng reng. Ka sawi thiam dan chuan a khawchhungah Juda lam a, a lam thei lo a nih pawhin engtin nge a tih dan tur ka ngaihtuah a. Hlapui khawchhunga Pathian fak kha a har dawn hi ka hre khawp mai a. Mahse. Mizonan Lalpa an fak leh an sawi mawi hei zunah buk ni khan chhiah ula Lalpa thatna hlir kha a rawn sawi ta ta a ni. Ngakpui ka chhung atang khan Lalpa mi hrem dan hi a ti lo va, Lalpa ka tuar dan hi a ti lo va, Ngakpui ka chhung atang khan Lalpa thatna hlir a sawi zar zar a, Ngakpui lo ngaihna a hre lo va, a ra a sam a, a luak a chhuak a la chhuak daih. Hlapui tih a kha zaninah hian ka sawi la duh a chu ti khan an sawi ta ila, Lalpain a lo hria a ti a, Isua Pathian chuan hlapui hnenah thu a pe a, lo chhuak tur a ti ta a nih kha. He fakna ni hi He fakna ni hi hlapui hian a ngam lo a ni tih a hriat em em a ni. Chuvang chuan zaninah kan ngaihtuahna lo awm se ka duh chu. Thimah pawh awm mah ila, harsatna pawh awm mah ila, a chingfelna tur lam ngaihtuah ai chuan Lalpa fak a chawimawi aia Pathian tih chetna hi a awm lo va, tin Pathian a che hma ber bawk a ni. Tin, ka tih ve thin a, zahna emaw mualpho nan maw han tawh chang te hian a nih takah chuan Pathian fak tur kan nihna te hi engvang nge tih chuan chu tuna a ziakah khan Pathian an fak hun reng reng hi mualpho an awm lai te, kei an nih lai te a ni a. Keini chu za za perfect a tehna atanga famkim vek hnuah lam te kan ngam chauh a nih chuan chu chu kei chu a hling lo ka ti lo. Lalpa fak tur a hling te chu maw fak tlak lo te chauh a inhriat te hi a ni. Lalpa ram rawh se. Fak ve tlak lo nia inhriat te chauh hi Lalpa fak turin an hling. Tling in tih tawh em em hi chu thu zawk tur ti mai a, a ti mai a, fak tlak lo nia inhria te chauh hi Lalpa fak turin an hria a ni. Hengah te pawhin tuna Bible a kan chhiar Pathian an fak hun hi nangmahna an mang an hun lai te, nangmahna an rilru chiai hun lai te, miten an teh pawh a engmah an nih loh le. Mihring tena ka ngaihsawn te kha Pathian hrem a sin a ni. Ka pui ka chhungah khan maw Pathian hrem a ni a sin. Lalpan Nineveh khua simna thu thlarau pui tur a ti a, a duh lo va, chungah chuan ka pui ka chhungah an theh chhuak a, a lut a lo tawh ta a nih kha tih kan hmu a ni. Zawna hian za Pathian fak lo va, a beidawn a, lungngaih amah nih khawngaih lam ai chuan Hnapui pasung atang ngeiin Lalpa thatna a sawi chhuak ta a. Pathian faktute reng a reng hi nangmah anga an zah ngawih ngawih nia Lalpa fakte an lo ni zawk. Hallelujah Lalpa fak ram rawh se. Nangmah anga an tam an ngawih ngawih laia Lalpa fakte an nei a. Chutiang ang fakna chuan chunglam ngem hi a chhun a, thil tih theihna a ko chhuak thin zawk. Chuvang chuan zatina fakna hi A pawimawh hle a ni. Tin, Zain chu ka sawi lawk lo. Zain ka zai a nuam ta a, Kohhran zai hi a har ve kan ti thawp mai ang. A nawr hian a nawr na na. Kan deputy, kan deputy speaker in thu hi lu an ti tawh a si, an lawm tawh a si. Aw zai lampang ah hian han kal deuh se chu khi tah a inhlam chho ang mawle boruak a tia chiang chuan a thuai chuan kan hlim a kan lawm tawh mahse lam hrim hrim lampang hi in ti mi lo ve a ti deuh hi ka ti a in ti mi lo ve deuh e aw a tia mara state kan han administration ah chuan a pui tak hi in ni ka ti reuh a thil reng hi a buar thlap a ni a fel thlap mai a rawngbâwl pawh a nuam ha pawh a hahdam a hei upa Ngura te an han che tak tak mai chu kan hawi hau mai engkim mai a fel zung zung vek mai hi ringawt mai maw hei hei kan chairman chu a che hman lo va Musingo kan tluang a chu upa Ngur hmingah Aw, upa ngur hming a te. A mut pawh a mu tui khawp mai. A ram nasa bawk a, a le a lo awm e. Heni kan in nel tawh khawp mai a, kan in khawp chawt mai si a. Ani pawh hian phone ah hian thianpa, thianpa hi min ti a, thianpa hi kan inti tawh mai a, lawmawm tak meuh meuh a. Tichuan hei, tuna kan sawi leh zawh chu ka rawh u, zan inah hei aia Pathian hnathawh lo lang tur chuan khawngaihna thlawnin kan dawng tawh. Chhandamna thlawin kan dawng tawh. Pathian thu thuk leh thuril leilung pian hma kan thlan hma min thlan tawhna thleng a piah tir kan ni tawh. Lalpa ber rawh se. Chutiang anga chanvo ropui tur kan nihna zawng zawng nen kan pe tawh a. Lalpa chhanzia hria a, amah fak a chawimawina hian ka ro u i inhal ral ve ang u. Pathian fakin awm rawh se. In hal ang ngam ila kan lo ni e. Tah chuan hei ai hian kohhran ah hian harhna hi a sawm a, an bulh bulh mai dawn a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chutiang tur chuan saina hian kan sawi duh a ni. Le, chu chu Bible in a min khawh hmu a ni. A dawt leh a, enge kan hmuh leh kan tih chuan hei leh lengkhawm pawh a awm dawn a. Kan lengkhawm hmasa pawh a nuam khawp mai a, Biakin lengkhawm pawh tumah haw bik lo ila, lengkhawm vek tum ila, kan inpek lo vang mai mai hian ni thlarau thirin inchhiat a tuar hriat lo. Tunhma te chuan Krismas ah thalai pawh kan lengkhawm a, tunah te chuanin A tum ka chawk hmuah thu suh a, keini pawh khat ah te pawh nia lengkhawmna thalai an awm tawh mang lo va, tin a lengkhawm pawh hi kan tlem tawh em em a, tih harh rak dan hi a awm lo, Pathian chu a tam a piang ah hian chhiat nuam a thiam a, kan tam tawh leh a chiat na hi nasa ni mai, mak tak mai nia, kan kal tam poh leh a chiat na hi nasa ni mai a, chuvang chuan zanin lengkhawm pawh an awm thei ang ber kan tum ang u. Ti a kan insawm a ni. Le, a dawt leh chuan enge kan hmuh leh? Paula leh Sila lung inah, Philippi lung inah tlang a, khami chung khan aw a thlak dawn mang e ka ti a, tang dang zawng zawng hian tur khan an pahnih khan an han zai vel a, an han lam vel a, nawi in ti awm. Paula te hi maw Farisai te Farisai ni mahse Lalpa thlarau hian hawi tak tak chu a tanpui te an zai sak vel a nia. A che chhing mang e kan ti duh mai lo pawh ni ka ngaihtuah na awm a. Mahse Lalpa thlarau ina mi an khawih tak tak tawh a, Pathian chhan zia an hriat tawh chuan lungin a thlaktu dah luh phaltu khan Kan tan na zawng zawng hi a hre vak a ni tih an hria a, Lalpan a hria a ni tih an hriat avang khan Lalpa hian lo fak thei ta a ni. Pathian an han fak ta leh han zai a, tan dang ten an zai ni an hriat turin a ni ngeiin an han zai a, chu veleh tan chu an lo hre lo, leilungin an zai ni, an fak ri a lo hria a lo hria a, Lir a lo ngim ta a nih kha Lalpa ber maw hre? Lir ti ngim thei khawpin an fakna kha Lalpan mal a sawm. Tah chuan enge kan hmuh leh kan tih chuan lir a lo nging a, an kawlhmun te lo hrawn vek mai tih Bible ah min thawk maw ni. Tichuan an kawlhmun te lo hriat khan a, lir nging khan tang te an lo chhuah theih phah ta a ni. Hei kan hmu a ni. Chuvang chuan Zan inah pawh hian engin nge min tlan tir? Zan nge mualphona nge, harsatna nge, mite sawichhiatna nge, mite relna nge, enge min phuartu? Zan inah hian nangmah phuartu che ai khan Lalpa nangmah chenchiltu che hi a lian zawk a. Chuvang chuan zan inah amah hi lo fak la, Lalpa ropuina i hmu mai dawn nei tih hi Pathian chu i min kawh hmu. Chuvang chuan. Kan kep tawh dawn lo bawk a, thu pawh sawi rei lutuk ka tum lo. Ah, ka sawi ang a, kep ah kha chuan engemaw zat chuan sei deuh deuh han sawi chang te pawh ka nei a. Tunah chuanin Pathian fak ah kan khawm tawh kan ni a, ka ru Pathian kan fakna kha biakin thianghlim ah chan tir ila. Kaltah chuan Lalpa ropuina kuang chhuakin i ti chhawk mup mup teh ang u. Kha laia kepar mipa te pawh kha rawn lam chhuak ula, hmeichhia te pawh kha rawn lam chhuak ula, Lalpa i fak mup mup ang u. A va nuam dawn em? A thu kan sawi te Lalpan kan sa tan malsawm rawh se.